nula na khat ni ve to tifani chu mei che in vong tak ni in magazine pakhata chuan article ziakin a hrok a chom ve thina mei chia pawngsual tok soi chuak ngam lo ta na ding thinin new year khopuya chuan a chenga tifani hi ani tia an ko thin baka pasal hual tlangwal tho thang thatak harrison aneya a bialpa nen chuan in hmangai ve hle in a bialpa pon nula fel tak angin a bial nu chu angaya anin zui na sa thin ema wangin puhola le piri ang deuh an ni ber mai Tiffany le Harrison chu in nei mai tur an ni to awangin mo kor en velin an boi thei viau maya Harrison upon a bial nu chu hmangai ve hle in a hun kal to engma a hriat sak lova nupuya tan chuan nei tumin in nei chi an mabak to bok ole thulom om deuh kan soilokange kar lona ladu tan sike hindai lam hian sarkar na thok kher lo tan po in kar lonin ampet suak chur chura kar mamo tan chuan pan nge nge chi an ni yang an showroom a ileng lu ta ni chuan nula chelo le hleitling lu van chung nula ni oma moi zampui sailo hian ngai sak takin alo chom chai che anga zonglai ini phei chuan kar le zampui number inei ho thei don ani thlaka kan tarlan hi zampui number ni in kar na le chang kang lak tum tan biak chi ani yang Nikhatsu Aaron hian ani chu ron mu in Aaron a hi crime documentary director ania meichia te chunga rong taka che thin te chu zong chuakin hremna a petrina tharum thona lampang chu boipui hle in film angin asiam thin bok Tiffany chu ron mu in high school kalai khan in skula silai manga in thana omin I classmate ni thin din nen kanin beto a short film ang reng dova siam ka awangin in skula thil thlengkha chip chiar takin min hril theyang MT in ani chu anzota ani chu an din thopui adu lo thuwa changin in thana phena thuruk chu a hreveka Aaron chu hotura hrilin an skula thil thleng chu engma soi chu adu lo ani bermai Harrison chuan ani hnena chuan London lama zinna tur hun rem chang a hmu thu hrilin anupui hual chu zin turin an soma Tiffany po chuan lo rem ti in London lama pe mai po chu a hnial big lova nupa an ni to dona wangin a bialpa thu chu zom ve zel tumin Harrison chuan New York Times vela article zia atum ve thin bok Aaron chuan Tiffany chu ron hmule in crime documentary lampang siama du thu chu a hril non le a an skula thil thleng chu puang chuak tura ngenin ani chuan a hun kal to soi chu adu lo viau ma se Aaron chuan atur tlata wangin high school a kham pawngsual ron kania sintia hrilin Aaron chuan a khonga I viau maya in skula in thana phena thudik chu ipuan chu a hi angaya sinti in thiam takin andora Tiffany po chuan a chunga thil thleng rap thak tak chu puan chu a tha in a hria a Aaron chu tho puya tumta ani Aaron chuan Tiffany chu komin anin komna chu video in an covera Tiffany chuan kum engemaw zat liamta kum sangkha zakua somkua pakua chowa a chunga thil thleng chu an hrila Tiffany chu tleirol ti toinal tak ni in high school kal rual ani ve to a anu chuan an skula chuan thla thinin tleirol nung chang tha le hlim thei tak ania a hmel that baka apian analin patling ho du chi tak mong aneya ati tuai anal ema wang chuan mi chuan en du thin hle in sillawa eitlak an tiang chi kha ania ani chuan scholarship mu in private school mi ho safa ho luna chuan alu theive a an school alu tur chuan ho sak angai baka re thei deuh tan chuan scholarship mangchi alu thei ania an scholarship chuan an zirna sen so zong zong phuruk thein
keini ram angin an sarkar chuan zirlai te scholarship an ba ve ngai lo ani Tiffany chuan thian charthar ngalin Liam Hillary le Dean te an nia mi hausafa an ni awang chuan an khosak phung po sang ve hle in tlangwal chutak pahnih ben le Arthur po thiana asiam ve bok Tiffany chuan Liam chu star ve dovin anin mu masak bera trangin anin ngai zong dova in kop chho ngalin in ngai zong het ang chu an ni lova zan khat chu an thian hovin party na muna chuan an kala zu inin an kai hlom viau maya SDO lam te chu ne so hlom hle in an lam na sa hlom viau maya din po chei niam thei hle in an zinga chuan Arthur le Ben po an ron tel ve a Tiffany te thian ho chu pona chuakin dina in lama chuan kal an rota thom beng cheng tlansan turan nia wang chuan hlim hlom hle in an thian pa ina chuan sexy do takawa party chun zom an tum ani bermai Dina in panin a easy talk velin an kai vek to a Dina in sutlengin an rui to te reng nen zu chu an la in bela zu puara an puar nu chuan Hillary chu anu chuan ron kholin I ron holo chuan kavo erzokang chetia hrilin Hillary chu a ho ngala Tiffany chuan zu in belzelin a che oversot viau maya tleirol thiang hlim alania wang chuan in stratut kher chu a rui ber lai po in adu big lova ni masela a rui tak ema wang chuan ni khosha lova omin din te bedroom a chuan adai taka chuan a thian anga angai mi pa ho chuan amal te a stratutin barrel pop ang main an no seka Tiffany chuan kadu lo ti ma se mi pa ho chuan I du alom ti in an pawngsual rona Tiffany chuan tharui anei to lowa wangin ti theih pakhat ma nei to lovin atal thei to lova dan rual lovin alut simo ti angai tu in bedroom chu chuasan antuma athil mu a phir veka wang chuan Liam chuan ron pomin dina khuma chuan amutira a bialpa ve deuh ro po chuan stratut vele in Tiffany chu tlang suma an chu ani bera Tiffany chuan du lo hle ma se tha anei to lawa wangin pawngsual na chu ase pui ruwa do tlok mai Liam chuan chuasanin Tiffany po an pawngsual na sat ema wangin a harfim trana room chu chuasan tumin din aron lut ve a din chuan tharum manga ron pawng bein Tiffany chu a stratut non le a Tiffany chuan min chanru tia awin din chuan aka a hupsak vata ka chan to e ha tia nuin Tiffany chu an thian nu ni ma se nom chen nan an mangta ani Tiffany chu an englo hrep nu chuan tlan chuak thein a hlau thong viau maya gas station a chuan an sar an ru chu mu in a pan ngal chota Tiffany chuan ko in an sar chuan a in lama a hruai ho a in thak na te pe in mi pa englo rim anam viau maya an sar chuan I chunga enge thlenga tia zotin Tiffany chuan a soi thadu lova an sar po chuan lo hre thiamin an in lama chuan a thla ho ta ani Tiffany chuan school kal le in a thiampa a bialpa ve de uro Liam nen chuan anin zuya Liam chu a bialpa ve de uro ani awangin a chunga thil thleng chu an hrila a bialpa chuan a ho em mai aral thei chuang hleinem tia changin a bial nu an pawngsual chu poiti na pakhat ma anei lova an thian dang ten en chuan in kom le in engma thleng lo ang mai chuan an oma Tiffany ril root chu na hle ma se a thian te chuan enga ma ngai lovin an sar an ru nen chuan anin muwa an sar chuan thil thleng chu zotin Tiffany chuan pawngsual ani thu chu an hrila an sar chuan FIR kan thelu tang ni ma sela inu a omve anga yang ti in an hrila Tiffany chuan kanu chuan min ring lovang tia changin ama pawngsual tu te po chu a hrechiang big lova an zamo a en sakngot te ani lo chuan hriat thei dan tura van thu soin an thian te chu an ni ti a hria a an ti chu ngai tharu in ama pawngsual tu te chu a hre chuak thei ta ani
Tiffany chu atrian te pahni ben le Arthur chuan komin dina ina in kalzan khan engchi ange ichunga thlengti in Arthur chuan anzota Tiffany chuan achunga thil thleng chu hrilin Arthur chuan din le atrian te chu mipa thadu lo le meiche khoi ching an ni thu hrilin Tiffany lo po an khoi thin thu chu an hrila police ne na report la I report lo chuan meiche dang an khoi le mayang lau reng su ti in an hrila Tiffany tan chuan phubalak anin pe thu hrilin Tiffany chuan ti bertur a hrebik lo ani Tiffany le Arthur chu inzuin din chuan Tiffany chu neimoy nuti in aron fiam zewa Arthur chuan lo thin rim puin din chu amachona an pani chuan insual boi ngalin Arthur hian Tiffany thlawang a hau ve khop mai Arthur chuan Tiffany chu kom le in din le atrian te chu police ne na report to ro ani lo chuan an zuam zelang chetia hrilin Tiffany chuan a thei lo thu in a changa Arthur chu loser mai ani thu hrilin akal sana Tiffany hian ama mangai tu po hrelovin Arthur le ben chuan din te che dan chu hove le in Tiffany an khongai ema wang chuan phubalak sak an tumta ani Arthur le ben chuan phubala in an skula chuan bom an tipuaka Tiffany pawngsual tute chu tha vek tumin zirlai ho chu an chi aina savio maya Tiffany te po tlan chia in an biruwa ben te chuan silai met puakin liama po chu an uma Tiffany chuan kongka lo kharin liam po chu an kapluma din chu ake akap le in akal thei to lova Arthur chuan a silai chu Tiffany pe in din a hi kaplum roti in Tiffany chu an hrila Tiffany chuan lo du lovin Arthur zok chu avita an skula thil thleng chu police ho chuan lo hria in school an ron thleng hala zirlai no pang paruk chuang lai nun na chan an oma wang chuan din chuan Tiffany chu soimol phovin min ngai zonga kadu lawa wangin phubalak nan Arthur le ben a fuih pora ti chuan heng hi kan skula athleng ta ani ti in asoya Tiffany nu chuan din a thu soi chu lo oin a fanu chu a hopuya mani fanu te poring du lovin Tiffany nu hi adang lam ve khop mai Tiffany chuan interview na chuan engkim soi chuak vekin Aaron chuan ngai no mati in achunga thil thleng chu rap thak ati viau maya din chu ko chuakin Tiffany chu athin rim ngala Aaron chu asanin an boss chuan achunga thil thleng chu New York Times lama chu turin an hrila Tiffany chuan chu ve mai po chu hrelovin mi chuan do soi anga an ngayang ti a hlau ve a din chu va mu in pawngsual ani zia chu va in puantir atuma din chu pol pakhata in mangin silai khap duang chia khan hruai tu ania Tiffany chuan an pawngsual nge ani ti fianan din chu in puantirin a o a record veka din chu asanin a chanchin chu tlangzar atum ve bok Tiffany chuan New York Times lama achunga thil thleng chu pawngchuakin alar chak viau maya a pasal hual po chuan lo hreve in ngatinge pawngsual nu ini ti min hrilo ti in an chu chala Tiffany chuan hun kal to soi chu adu lo thua changin a pasal hual chuan nangma pawngsual tu te zinga pahni an thitoa pakhat aladama rem chu an phu kho me tia hrilin Tiffany chuan ama po a felfam kim big lo thu in a changa an pahnih chuan in hnial buain a pasal hual chuan tiang chuan kanei theilawang chetia hrilin Tiffany chu akalsana pawngsual tok to hmeichhia chu nei achak zok big lo ani ber mai Tiffany chuan malampan zelin pawngsual atowa wangin alarta ema meiche tam tak pawngsual tok soi chungam lo te chuan ron betrinin anun lungchia thlak taka wangin midang te tan hun mangin ama anga meiche vanduai te chu atran phui theita ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shram shramang u